PASALTHA TAWNKIMA then som ni na ziak tu zo Hnamte valupa bong tu chuan aral nor lai chu thatop chuan sa zom ngekin an hoi chu chuan TAWNKIMA ten man hlenin an nor pui to ti hria atha po thau thar le hle mai TAWNKIMA te chuan an hmelma te chu nunglama tang chuan an sat zok maya an hmelma PASALTHA chu salam kimale bonga chuan fei chuan lo in hol chok zakin an lo tang ve hle mai PASALTHA khau ti taka an ni po chuan an chun fu hlei thei bik lova a cherangin a kol hnam chu alaron vai chuak le zau thina chet na hun nei lek lova chun an tum po chuan han vir zawin an fei khang chok tum chuan a kol hnam chu aron vai chuak man zia tho maya salam kima thin rim chuan room ngatin an PASALTHA ten aron nor pui tran ti mu chuan an tho haka tha thau zet chuan a fei chuan hol chuak zokin chu PASALTHA po chuan liam te naw nei ve nual to na in a che timuang thamero chuan liam ala nei lo thunga TAWNKIMA te pathum chu salam kima te lama chuan an thei anga tol na in an kong lo dal tu chuan norron ngek zel maya an mading zo chu anom tameu lawani an melma PASALTHA an virkual zau thin chuan an chan chia zia chu muin arum ve ngat mai a kol hnam chu rangzet chuan a vai le pop thina ma se fei huma be ngai meu lo wangin a che chu a khong hlei thei bik lova nakin dewa chuan bonga feilu chu alo chok ta zau mai bo zoman tum chuan salam kima fei churan dok zokin chu chuan a thil teu hle maya nunglama chuan tol dorin salam kima fei chu alo la per zawa a him sha mani a kol hnam churan vai chuak le ngalin salam kima chuan alo la lew le zawa arangzet chuan han pot le ngal ve in chu PASALTHA chu pani hian aron din puita bonga chuan ru ngatin abula an hmelma pa kol hnam tluk san chu an chara chung an PASALTHA ki anga tlangwal ron ding te chuan nor ngalin aral nor tura cherle tuai hria man ni boka mual per tlangwal ho chu an khau hle mai an mading ho chuan man son theitlat lawani beltlang lamero chu anan tolle han thina ma se an bula mual per ho chuan dingtlat mai si an nila bulami te veng pa aral nor chu an thiam riau mai le ngala chu chuan chan le ram thina ni valupa bong tu e chuan khoinge ha khat chu in nor leng miang aron tin ai moe chuan salam kimate chan chu a chaw tan ti mu thiama amading in kol namaron vai chu kuna tlang pa hian chu pa dul zona chuan a chem chuan nuk hroya chu pa po churum hokin a thing nok mai chu ti lai tak chuan lai ve tanaron sa chi le ngal zata ai moe chu salam kima bula chuan vading in bonga salo va boi puite hei chu alu hi kan lange ani beratluk chuan tuma dingrei thean om lawang han tin salam kima po bongalama chuna tol phei ngala liam alo nei man nual mai chuan le tia salam kima chuan room ngalin a chempui chu phor ve ta a fei chuan an hmelma pakhat zok ke pha chuan an chun popin chu pana ti tre tur chu bonga chuan beka chempui tlum thoi khop chuan an sa ta han karsal pa chuan a chem chuan pot le tin chu pa po chu an tluzoi nok mai salam kima chuan pakhat na chu an nor tol ngal roka chu ti lain ai moe chuan an hmelma PASALTHA chu nor han tum viau ma se ama zok chu atol ti le tlat thina athin rim chu ameng sen ru to mai chu pa chu a ha ve theilo nge ni ati man toa ma se huai sen lo theilova an khodin munena zirlo na chor chuak ani na chuan aril rulian zet churon nor thovin room ngat chung chuan a chem chuan vai chuak zawa
abulok aruang pakhat oma TAWNKIMA feibung chu hmuin laktum chuan chulama chuan tol phei hret chuti lain an hmelma PASALTHA chuan a kol hnam chu ron vai dok zokin lo bum zau pa chuan fei chuan pot phoya in herle pa chuan a feibung chun kho chuak zokin chumidan tuma a kol hnam PASALTHA ne lo lekkang chia ti chuan a dok phei ngala a chem chu PASALTHA ngong zona chuan na zet thian an vai chuakin chu pa chuan feile chemron chuak rual deuh thaw chu adang seng talova fei chu lo sat per man ma se a ngong zona chemron kalero chu adang man ta bik lo a ngong a chempuyen thialu thoi taka chuan ading di hlip o maya ai moe chuan a chem churang zetan pot let lein an vai le ngeka chu palu chu olea chuan a tlatol mai chutia abei pui palu ngot ain lai chuan asirlama tanga ama sa tumakol hnamron lek mek chu alo mulova ma se thalfang churon thlo ziau tokin chu pa rok chu aron thiltlang hroi mai ai moya chuan chulaman hoi chuan bongan thalngul thawa chema charle chia chuwa hmuin TAWNKIMA telama chuan rang takina tol ngala an hmelma te chu tangkhong tham ponom to meu lo ani an mani hui khom tu ber an PASALTHA la chu atu to boxia ma se engma hrelo chuan an thei ang chuan line dang ve shamin kiltina changan noran ni taka chuan tangkhau hlei theiam lo chuan an tuta zoya TAWNKIMA le valupa chu in mit mei zavin an tol hnung ngala ai moe te ho mit chak zet chuan an PASALTHA le valupa chet dan chu man thiamin rang tak chuan an tol let ve ta an hmelma te chu hual ben ni ba ka thatharin an nor zet zong karlova chuan an tlu zo ta valupa bong tu e chuan a chempuya thisen han tin thlak that pa chuan PASALTHA enga inku mu ma min partir kherni aron tin TAWNKIMA chuan ekhai kan telo pon in tlang walten an nor hne dewani nge min nek chuak dailom le alo ti ve thunga valupa chuan an tlang walten chung ral dan be vek to chawlam chu an hne don lutuk ti hriain an tlang walte ral thana hun siamin an kian ani tir hrethiama an nun chu amoya ti in zauma ti hle mai han nui su pa chuan ani chuan in hliam le tlu kan omem hanin bi kualila meipui hi ichep mai tengu khai aron tin tlangwalo chu ngochina chuan an lut ngal zunga TAWNKIMA chuan bonga chet dan khor riau chu hmuin a kouta an bularon thlen chuan anak chu vunpui chat thot thian fei chuan alo hliam ani tia hria an bula an hmelma te sami matanga diaron lor chu TAWNKIMA chuan an lain bongana hliam thisen chuak tuam reng chu an tuam sakmol mola valupa ho chuan meilo nunin an bulvel chu anan en kuala thing chu aron thlenga piang chuan an vur belin an mei puipo mei tha in tiat donin al ding ta hlua mai tlule hliam pui tur an omlo hlau chu valupa te po an lom hle maya an tlangwal te hena chuan an hmelma te lu chu la tura hrilin an hriam hrei te chu an lo khom ve ngau thunga TAWNKIMA te po chuan ron pui ve ngalin valupa bong tu e chu an ron hoi chuaka zathiang kan chin hi lal hna lo an thlen to nu nau te kha an lo mang ang lu tu ka nge an ti chuan zathiang a po chu ko chung lampan chuan atlan liam ngal chawa anin ti fel deuh nu chuan ai moe chuan bonga churon pan nain i hliam chu naem engei an tin apang chuan de saka bonga chu lo savur to mai ai moe chuan oho khu kan lu watangai ni hi ipang hi asariau mai ka ti uza thiang helama hen lo kalte tin valupa chu an ko lava hei bonga hi rin aina pang asariau maya khokai ma chaji nga khan tel tira ngai ni
tiin mei pui nei lama chuan thun mun rem deuh chuan an siam sak zunga chuti lai chuan ko chung lama tang chuan thom ron rinak nakin tlangwal khoveng le pawalai ho chu ruang then pui turin aron lang vea zubel ron pu le chafun pai pon an ni fura valupa bong tu e chuan kha chafun an ron kenga khang chafun kha kan u naw mual per tele kan tlangwal ron nu fol te khan han bar teu in cho bar chungin keinin kan lo ti fel fai nge liam tur na deuh kha kan bol pu le pathen khatin zolbu kan nga ka khuan kai pui vat ni sen thange anei tur pot chop sak vek ani toe aron tilau lavin TAWNKIMA chuan bonga chu tlom ngai lo wa zolbu pan tur chuan hrila ai moile lai ve ta chuan kan kalpuyang che an lo ti ve boka midang pangat lem liam lian deuh nei ho nen chuan zolbuk lampanin an kal ngala TAWNKIMA te chuan cho lo barbik chu du lo te ma se valupa bong tu e chuan in bar phot lo chuan tu ma kan che don lo ania ati tlata wangin an bar ta nge ngea luilian tak luilia chuan siamin chofu na tam boka cho chu avum ther thur maya aran lo tal sak nual bok nen ar safun chu an bun nok mai satui chu mau thea han hun sakin khotual tlangwal an kalpui ho nen chuan an kil ta an rila tram tlang to ti hriain valupa zathianga chuan cho chu han bar vatin tlangwal ho po chuan an bar zom ve ngal mola TAWNKIMA chuan khoinge kan bar ta sa puar dewin ole fun that le tu le kan hnu bar tur an om zenga ni lova tu main phatsan lovin I fai kel lo tengu tia akut chuan timuke the thoin cho chuan bara mau the satui chuan hobri le hruin sarang lian zet chu an mom thoya an rila tram tlang to boka an mazon chu a fai duak ani bere chutia choten bar fel nu chuan pa ho le tlangwal khonga kho chuan ruang chu an thian ta an chak lok lengkira chuan an the liamin mi som nga don lai thlan han lai chu arei don ba ka an ha thlon mai don nin an hria valupa bong tu e thuang chuan an pai tangot mai ni amun ma ten ti fel nu chuan valupa le TAWNKIMA chuan ma hruain khochung lampan chuan an kalta lalung doa chuan dingin valupa bong tu e chuan PASALTHA nang bol han chamla ti chuan khuwa kan lun ngal mai don nia tin TAWNKIMA chu ron mela TAWNKIMA la chuan ekhai khotual mi khal chu moi lo ve nakin zela kan chanchin ten soenga a moi lo zongin kan thang hlau dange lo tin valupa zathianga chuan a lo ti ni ve zat boka valupa bong tu e chuan in thlahung tak chung hian an silai khom mi pakhat chu an la adara chuan ngatin vanlam hoi chuan an tina bohla chu kalfan rai chuan an chamin silaya ka dur rual chuan midang chuan an lo chon ve ngal dum maya tlangwal ho chu lo ho hlua bokin kuk thom le chang tumri nen chuan an ringal hel mai chuti lai chuan khochung lama tang hian tlang au chu ron lang hlol maya kan lalin milo ngak lo ro se kan mi sang te rualin khochung ka kai ve don ati ni chu a han ti chuan tlangwal le pa ho chu zuang lamin an ri hul renga a kha tokin silai lo hlang chuan ka puak le dur thina khochung lama tang po chuan lo chon ve zau zavin nula le nu ho chu lo in kaw san ni boka ar ke ziak nen zufang nen chuan ko chualam panin an chuak ve ta traka lalnu le lalfanu po man mo zet chuan ko chualam churan pan vein lamkal melan muwa thilom zian ron soi khan mual per lam chu PASALTHA TAWNKIMA le an valupa zathiangan an hove tian an hriat khan an melma te chuan khochunga ron dailu man reng an lo ring lo sa nunau po daya biru lovin khochunga chuan an lo in buat sai ni mual per PASALTHA le an valupa ho na hnuai mi chu tunan dan thei hi an rin lo mai ba ka
valupa le tlangwal ten dayan theo tian riat khan anon sut tlang reng an ring lova nula ho po chuan arke ziak chu arem lo ban molin zufang tein tulin an lo nui boka chu ti lain lalpo chu alal puan leng duai chuan kot chualam ron panin khon bol te chuan an hnunga aron zui dam boka salam ki mapo adan pa ngai te in nula ho chu alo nui tlon le hak towa zufang tu piang mai chu an bengbula chuan athum ber thu lo hril zau reng maya valupa zathiang ala ama khan rala lo nor pui to boka retu le du saktu po anga na roe TAWNKIMA la chu a me painan mu chak le an lo ral hriat ani boka arke ziak ban lo bik ni hlau chuan an bor tio renga chutian rik lai chuan lal le khon bol te po lo thlengin lal chuan hlim le phur zet hian khonge kan pasal tha le tlangwal huai sen ta zara bohla kan cham ve ngat teang tin lungdo bula chuan dingin bohla chuan cham wanga asilai me pu dur rual chuan tlangwal ho chuan lo chonin limsa hok thom chuan a zui ngala anri le tabu bung mai khon bol thiawa chuan laldar khung aron zon chu han chum tu vu hluain pa ho chep cher ne na ron chuak te chuan an bial laya lalnu le fanu po mi pui zinga chuan om vein an u naw mual per ho om lo sela salakai mai turan nin hriain lim tak chuan an hne na chu lomin an lam ve na sa hle mai tlangwal ho la an lal fanu nok phak om tum reng chuan an lo khosa ve boka lal chu valupa te le TAWNKIMA te din lalama chuan ron kalin nui var chung hian ekhai valupa kanin mule ta inzara kan him le ta chu ni himo tiaron kuwa thuakin TAWNKIMA chu ron pana pasal tha kan van lom thin tak em mi puinu nau te po hian iron telve tian hriat khan dailama bi ruk reng an tum lova kan melma te chuan kan khuan ron kai lo topang pasal tha TAWNKIMA ten ron tela lom kan him emang tin nangma rin nan ngat maya an rin nang le an be sayang nge chui lo ni e tina dara chuan an beng thaka TAWNKIMA la chuan in thlasung zet hian lalpa itlangwal te huai sen zar liao ani zoke lo ti in valupa zathiang chuan lalpa itlangwal te le valupa ten huai sen takin ralan nora an kai za vengin an phena kan lo ding ve chau zo kania an tha ti chak zual tura kan lo ding ve thei hi kan lom e mani a lo ti ve boka kho chung lampo tu man lamu lo ti hriat tak hian in tin maya chuan me la enga lal chuan khoi nge kan valupa le pasal tha te ka lo kal sela kho chunga misrang te hnung zuin ihan misrang lu ve ngot mai te ngu han tilangin valupa bong tu e chuan khoi nge khuwa chuan lu don ang hiang in hruai na tel lova khuwa han lu ngot zong lalpo ngai ngam zan lawani hi ron tin in thlasung tak chuan valupa chuan zui ta lalbulan thlen chuan lal chuan khaile man hruai ula khuwa kan kai don nia phur zet chuan lo tin valupa te chuan in mel zau hnu chuan an lal chu azak ton a lain nui hak chung hian hruai tur chuan a hmasaberan da ta lalpo a hlim berbera chuan tangin anan nui le ria chuta lal chuan ekhai zaninang ma hul hlimom ka ton le ka hlim hi kala hrengai lo ve ati chuak ve hiala valupa zathiang chuan ani chuan lalpa man hruai to le tin lalnu le fanu chu lalpa bula chuan an ron dinga lalchung ku te chuan ma hruain TAWNKIMA ten an zuya an hnunga chuan mipui te chu ron kalin kholam pan chuan an ri chhota mep mai pa ho le tlangwal ho chu ho nen khek roi chungin anon ri hul boka
nula le nu ho po chu lim tak chuan ron rive borin thuan don tir khan an melma zarual an lo kal tian thria salan kai mai anin rin to lain pasal tha Tawnkima hming le valupa zathiang an telti anan hriat kha chuan an thawoi mai kha nia khochung lampo valupa sang tu la chuan lo ho khom thain an lo rive hel maya kumu padeu le thing noi fom rual chin chuan mutum hau lo hian om tual mai chemin an lo mua ka lalmula chuan ribu bung chunga ron in zui chawin khochung om ho nu nau le kumchir tam deuh to te chen chuan mipui hnunglama chuan aron telbel ve zela lalmulan thleng chu ari khian an ritluk to mai dar khuang chu akha to kan chum tu vu hluain tlangwa le pa ho chu mualaya khuang nen seki le beng bungte chepcher sang nen chuan an lam khurum to maya tlangwal ral that ho ngat phei chu an phur zuala lalchung ko le khon bolu pa te po chuan luka tang chuan hlim takalo thlirin chutianga tok fangan sa hong nu chuan an re ta duka lal chuan khu kharin mipui chuan lal lam chuan hoi ngal thu mai chuta lal chuan ole hei kan unau te pui na zara ne naro pui ta kan chang le ta an tan hian an hluin an zara khola nei kan ni zia hi achiang ti tun kan hailo ve tuna hian kan tlangwal kan rambo chin le lusei te zaom na hum tura pen chuak thisen farral thak thlenga kan tan ding te kan hrerenga an ming hi kan khua hian kan thei hil to don lawani ti an tir nan an chung te zong fathang ka ol ti tuna hian ka puange an ti chu mi puilam thoma thahle mai an mi te hlim lom chu la le khon bol ho chuan mu nuam an tia mi pui sa hok hul zualan re chuan lal chuan soizom lein kan pasal tha le valupa teral nordan min hril turin valupa zathianga khan lukaron moisela kan valupa tela ahim chinai ron tirliam dai mai sia a har salai zonga nangnin min din saka kan ta nain hlutzia hi in hredu ni ngai chuan in hrethiam khopang damdup chuan ron tiin valupa zathianga po chu lukalama chuan a kai ve ngala mipui ap zong chuan an ding remin khuwa tanga an lo chua tana tangin an soya mipui chuan ngai nom ti tak hian lo ngai thlain ralan norlaya beltlang tlangwalte huai sen zia chu uar taka han soin abik takin live terem hriat zia le aram china hriat zara ne na changan ni thu te chu an soya thua soizo chuan mualama chuan an chuk le thawin live ta chuan lalpa soidu tlem ka nei vea han soive loki phal chuan kalo ngotang aron tin lal chuan nui vur chung hian ekhai katlangwal huai sen kam chuak chu engtik lai point kan ngai tha cha ke lo tin live ta po lukalama chuan aron chho thawa mipui ep zonga voi khat din nani boka azam ve hle mai han khu kharin an melma tene na anin ton tan na tang chuan han soin Tawnkima le valupa ral rel fin zia te ral nor na renga an pasal tha chuan ma ton zia dan te valupa zathiangan tlangwal ho hui khoma an pasal tha ten ven thiam zia le thalan tha rengin mual per hawan khan lo zia te atua ma chuan an tuman hla ve ngai hau lo thu te an soin lalle mi pui ho chuan makan ti hle maya mual per tlangwal te chu an thleng non sek to mai ni chuta ko chua thlang zol aron kai dan zong valupa in thup taka soi chu anila chun aron soi fai ta lenga an zingaral noronom zia le an bulami ten ven thiam zia te an lalfapa ai moe chu tlangwal pakhat ve mai anga aom ve top dan le anin potlan zia te an soidap dapa salam ki maten poi pasal than dan tlat dan te norron an ni po manro thak zung dan an thiam zia le ai moyan poi pasal thalu khai dan ten soi chu
lalle mi pui ho chuan makhi an ti hle to maya ral ho kha karon chai chaw viau to kanan in nor le nuwa kan hual vek to ti le kan nor hne don ti hria in an pasal tha le valu pa te kha an tol hnung ta an tlang wal te po chuan pasal tha te ti da na tol hnung ve ngalin keinin ral tam zo kan tha theina kong min la siam le ta zela an nun ze moi le ro pui tak ang hi kan nei ve turani tin thu chuan khara mi pui le lal khon bolu pa ho chu ngai nom ti hian an re du mai chuta valu pa bong tuen changan tumrai ta ka chuan ron har zokin lalmual khurum rum khop chuan an hlim le lom chu an sa ho kwal le ta chuti lain lalero chu engemo ngai tu nei ti hriat takhian an ngoi wanga mual per pasal thale valu pa terul ruthat ziate an chapo lo aya an tlang walten hrual khau ziate anin lungrual ziate le ralan nor lo laya nun nem le zaidam dap mai mi zia anan nei te chu aro pui hi ati e maya lalnuna na ka ron kheu zau ta ka chuan angai tu narama tang chuan ron harin e khai hei kan unau te zara tu matlu lo le hliam pui tu lovin kan omania heti anga hne na ro pui hi tu khuwa mainan la tong ngai om love khuan varse sanglam turin kanin buat sayenga kase chal le ka vok pa hian ralu kan ai don ani hei han mun na hun po pui ting tan chuan om to mang lova engpo ni se kan tlang wal te po ha cholan mamoe trin photila ralu lam turin kanin buat sai don nia kan pasal thale valu pa te ro chu ka in ron moi lok teu tin mi pui po hlim zetari bor chung le kuk roi chung chuan manin lampan chuan an ho dar ta mual per tlang wal te chu kami khol ve lo lawange ti ni om tak chuan an pot peng zo ta valu pa ding khom trai po an tlang wal te thlen in ruat angai lo tin hriat chuan hlim nui var chungin lalin lam chu an pan ve ta lalin chung an lut chu lal chung ko le khon bol ho chuan hlim takalo nui varin lal chuan e khai lo ho teu indu na lai khan thun mun te kan rem ula chamu mal po barman lo le kin athima var thulovin kantan ralin nora kantan hian in hlutak zetani kanupui hian artui lai tala heta tuk thuan chu kan bar vek don nia hei khovar arpo khuan don to om himo khonge ka thlathum bel khan in ngal tha ha kan lo zu tange tin tlang au chuan mel zawa tlang au po chu ati tu hretakin charlama chuan aliam thar mai lalnu chuan oi o nangni khuen lo om hi chu kantan hian van nei na vani te lulem nangni om lo ula chuan khazat poiral kha kandang thei om si lawa tuna te hian sala min kai to mo nianga oi kangai turingot po hian kamul thi ding sung thei ni kangai tu zom ngam lo in khonai lama hian tai te pa hian khosa te ro che nia ka ti ni alo ti ve nia TAWNKIMA chuan khai keini chawin norang hrima min chua don chu in tlang walte huai sen na le in pek na wang vek zo ka ni keini chuan an kai za kan veng ve chawani khuanu ve na kan changa awan neya kan chang mai ni keima ni chaw nila engkanang bi kang lauti in valupa bong tu chuan tlang thiang le lungsum kan han kai reng mai khan in ral nor na zia kan mutoa tuna hian kan pasal tha sangoi zon pui kola le pheng luan la tel lo ma zo ka an ni kharon tel ngat pheisela chuan kot chu hi aron nai man ka ring hau lawani an bularal nor kha chu nor lo ai hian anuam zoma o masin le nangni khuwa zong an lo zuam sual fo cheupo hi a om viau mai ka ti hei in bula ral kanan nor vea in khauzia kan mu khan in melma kan ni lo hi alom om tak takani ahan ti ve chara chuti lai chuan tlang au chu zubel pu chon ron lutin
lalma chuan ron hungin dawn fung chu bel chunga chuan an dah nga la lal chuan dawn fung chuan lak zau pa hian in khaw hnai lama kan ramwal jingzum lam de pa hian khuaron sa tila thata ka nge nikhat kal le ka ni dawna engemaw thula po kanin puiton zung thein kan tha po a khau deuh ma na le tia TAWNKIMA le valupa zathianga chuan mel zau pa hian zu chu an zu zawa chumi hnu chuan zubel chu TAWNKIMA telama chuan anor phei ta khaile khati zong kha hemi thena ta na kan da thei chu alo ni le ta angai nom thi ne kan pi le pu tena zu ka in tilova zu ka zu anti thin na chan hi hrethiam lo kanom takin heti hun lai hian zu hi noin an in meu lova tin tun lai ang hian an chuang ve lem lova khatia thlathum chuang zet te anan kha chuan atui hlang engku mai kha bela kha na tlinga ta khan dawn fung voin azu kin an zu thina chu wang chuan zu ka in tilovin zu ka zu antimaya anu dewa chuan seki tangin haizang no ten siama tin mau theite poin an in thin boka chutianga novan in chuan zu ka zu anti tal bik lova khalai danglam na kha kan soifi alokani tin then khat khan mau theile mau bur kha kan thasang lo ni na langa le peka kan soifi don nia